ar pakhat hi a oma ni tin a tui theia ti in soita ila mi then khatan chuan thil oi har satak ani mai theye nima sela ar chi thadeu mai tui anga ema wanga khovel mun sang sanga avul tu ten artui her chuana khol tia an ko fiam om tak tak nia he ar chi thachi hi khuarel siam sa anilova artui siam na khol ti thei tura tui zung zung thei turin kum tam tak an be nuwa hlotling taka scientist te siam chhuah ani he ar chi thachi hi isa brown ti in an kowa ar om to zinga chuan tui hnem thei ber pakhat ani tangar ngar mai ani chu isa brown ar hi khovel mun sang sanga war taka vul ani meka mi malin tlem te te a an vul ang bokin company lian le mi hausa tak tak ten he ar hi war tak le duat takin an vul ve reng boka he ar chi thachi hian artui siam chole artuia sumdawnna konga khawvela thunun hne hle isa brown arte hi khoya tanga lo chuak nge an ni eng wangin nge an that bik em avul tu te tan ar chi thaber chi ani tak mevem heng zona te hi chan kan tum don ani kum zabi tam tak liam ta a khuarel siam sa ar chi dang te ang lo takin isa brown hi chu scientist ten an duan chua scientifically developed hybrid ani a chanchin bul in tran na chu kum sang khazakwa somsari dai to khani in France Rama Institute da Selection Animal muna khovel eng alo mu ve chau ani chu scientist ta chon ar chi thachi siam tumin ngai tuan an mangrim le a anril ru lu alian em tu le siam chu an tum chu tui hnem thei em ar nima sela cho helo em thung si thangchak em le kar lova tui ngal zung zung thei eng sikle sa a po anun phung buai lo le avul tu te ta na enkawl ol sam em si ani hetiang taka tha siam chua hi thil ol ai ani hau lova hun rei tak chung thorim na le zirbing na te ar chi sang sang in thla pol tir le en chin na nei te angai vek maya maba ko tak chu ani isa brown siam chuak tur hian scientist te hian ar chi thachi chihni Rhode Island red le white leghorn te an bitum ngara anin thla pol tir na sa em bok Rhode Island red ar te hi an chakin ti hrol an nei thale a eng sikle sa a po anin siam rem theya an tui rong hi a sen uk ani white leghorn ar te hi an tui hnem thei hle a vul an man hla a an puitling ma em bok heng ar chihni atang hian scientist and isa brown ar thachi an siam chuak ta ani aming isa brown ti a isa hi Institute da Selection Animal ti na ani a brown hi an mulle an tui rong sen uk soina mai ani aming hi mol mangviau ma se artui siam konga khovel soi hing tu ani tlat si chu ani hi siam chu ani atanga hun rei lo te chugin khovel adap chuak ne le a that zia hi ran vul tu ten an thachiang rang hle isa brown arte hi thali atanga thlanga a upa an ni atangin an tui tana kum khat chungin ar pakhat hian artui zathum atanga zathum somnga atui mana kum rei tak chung an tui thei bok kan soi toangin an tui tam thei dan hisapin cho an helo hle boka an zaidam ema enkawl an nuam hle bok hetiang hi an ni phung ani awangin ar om to le siam chhuah to zinga chon vulman hla ber pakhat alo ni pha ta ani ar pa ngai te chuan kum khata artui za somnga atanga zahni an tui mana isa brown ero chuan kum khata artui zathum atanga zathum somnga atui mana ar pa ngai a in alet ni velin atui hnem zok tina ani chu isa brown arzinga rau po a then te chuan thlasom pariat chungin artui zanga an tui man boka hei wang hian isa brown hi artui siam na khol ti te ni tina tui thei ar ti te le hlawk na khat ar ti te in an soi thin isa brown ar te hian an tui hnem thei ba ka lar chan thatak dang an la nei cheu mai an ngam pa ma mishing an ngai na box sia avul tu tan po ar ngai na tom tak ani an zaidam ema wangin khoivel an nuama enkawl an ol sampha em bok ar vul konga ton hriat la nei lo tan po enkawl mai thei an ni a ar farm te beratanga lian ber thlengin ol sam tak le hlawk taka vul mai thei ar chi tha ni atling hle
kan soi toangin isa brown ar hian Khawvela dap chhuak ne hle a bik takin India, United States, United Kingdom, Australia le Philippines sa te war taka vul an ni a Khawvel puma isa brown ar te hian artui makta duai tam tak ni tin an tui mek reng ani a vul tu ten an fakna em pakhat le chu cho an he ve vak lo hi ani cho he lo ve ti lo chuan an tui hnem thei em loi si a hei hi a vul tu te tan chuan a hlawk thlakin a chen fa kom em maya fak lo thei lo po ani reng ani a hlawk zia chu hetiang hian en tirna han soita ila isa brown ar pakhat hian ni khada cho hi gram za som atanga za som ni a eya nima sela ni tin artui pakhat atui thei thung sia a vul tu ta na a chen fa kom zia chu kan man thiam mai ome isa brown artui hi alian thahle a soitwangin a rong hi a sen uk ani a kor hi a chang thahle a ol sam takin a ke ve mai ngai lova artui hian mihring ta na chakna sang apai tam hle bok shal atlak ema wangin mitam tak chuan artui a ro chuan isa brown artui hi an thlang deuh kher thin kan soitwangin isa brown ar hi thalia tanga thlanga a upa an ni in an tui tana an tui tamwang lai tak hi tharuka tanga thlasom paret in kara ania chumi hnuwa chuan an tui theizat atla hiam hret thin hei wang hian commercial farm lian tam taka chuan isa brown hi thlasom pareta upa an ni thleng chau an vul thin isa brown hi kumria thleng an dam theya an thi ma zong tui turin mi tam tak chuan an vul ve bok kan soitwangin ar chi tha an ni theina chan chu hybrid chicken ani wang ani an mani le an mani in polna atanga an in thlapun chuan an tui tam thei zong atla hiam thin nia soi ani a hei wang hian mi tam tak chuan scientific taka anote an pian tir chau an leithar zel thin thil reng in thatna le hlawk anei vekti ani angin isa brown ar po hian thatna tam tak aneya thattok lohna lai po anei ve tho mai a thatna te chu hetiang hian han khai khom ta ila atui hnem thei em ar zaidam le nun nem ani cho a helo engsik le sa po angei vek enkawl ol samin anuam a thattok lohna te asa hi ar sashal tlatak ani lem lo kum hnia upa ani to chuan atui tam thei zong atla hiam hret thin science thiamna a siam ani awangin nei pun konga har satna a om atui tam le zualna atan cho tha bik pek angai isa brown le ar chi tha lar zual em dangte han khai khin ta ila white lake hon te ain isa brown ar te hi an zaidam zok Rhode Island red ar te ain isa brown ar te hi an tui tam thei zok Australop ar te ain isa brown ar te hi sumdong te tan vul a hlawk zok tui hnem zonga te enkawl hau tak lo dana le a hlawk zonga chhut konga isa brown ar te hian ma an hroi fal em ani ar vul konga risk kan la don ani rau chuan isa brown ar te hi an thlanom zok ni in mithiam ten an soya a chan ni an soi chu enkawl an nuam le a hau tak nep zok te an tui tam zong tura chhut lok theya wang te an zaidam wang te le tlem te vul tum dan po a hlawk phem em mai te hi ani ar chi thatak ni mek ma se scientist ten isa brown ar te hi thale zual zok turin siam thar zel an tuma tui tam le zual tur te natna kai ve mai lo tur khopa hrisel na tha zok nei tur le cho he lo le zual tur te a siam tumin zirbing an kalpui renga hetiang taka thale zuala an siam chhozel chuan Khawvela ar chi hrang tam tak zinga chuan a thalor lak ati thei nge yang France Rama Scientific Laboratory atanga siam chhuah nima se tuna chuan isa brown hian Khawvel adap chhuak vek to a Khawvela artui siam konga humpoi mo tak alua mek artui tam tak an siam chhuaka mi makta duai tel tan artui ruai an the saka ran vul tu kut na thok chiar sen lo te hne na sum tam tak an chhun lu sak mek bok thil te tham te poin dang lam na lian tak a thlen thei ti chiang tu the em chu isa brown ar te hi an ni ve tlat zunia hei wang tak po hian Khawvel puma ar chi hrang tam tak zinga po mi te mit laber an ni tamek reng chu ani hi